Tunlai Hollywood lama nupa inthen zinga lar ber tih ngam, a pasal hluiin kutthlak thin anga court-a thubuai theih luttu American actress leh model chhe lo em em mai Aquaman changtunu Amber Heard chanchin hrang hrang thlirin kan ngaithla ho dawn a ni. Pirates of the Caribbean changtupa Johnny Depp nen an inthen thu ringawt pawh hian boruak a nei lianin a lar hle a, an inthen vanga Depp hnen atanga a pawisa dawn kan pawisa ah cheng vaibel chhe 53 chuang zet pawh nei duh lovin midangte tanpui nan Children's Hospital, Los Angeles leh American Civil Liberties Union hnenah a pe hmak a nih kha. A uiawm tham zawk alawm le. A hausa tho ang chu i lo ti mai thei. Kum 2020 a Amber Heard hausakna hi $9 million ang vel a ni a, hetih laia $7 million zet mai midangte pek daih chu chhan tha tak a nei ngei ang le. Midangte tanpui a duh hrim hrim aiin Johnny Depp pawisa hmanga hausak belh a duh lo zawk a nih ngei a rinawm. Amber Heard leh Johnny Depp te inthen felna hi 2017 daih tawh kha ni mah sela, an inthenna velah kut inthlak tih vel inmawhpuhna chhe tak tak avangin tun thlengin thubuai an la nei reng mai a, entertainment news ah an la lang chuai chuai reng mai a ni. Tun tumah hian he actress chhe lo tak mai hi a mimal chanchin leh billionaire Elon Musk meuhin pasal a neih lai reng pawha a va hmuh taih dan vel te kan thlir tel dawn a ni. Awle, sawi nawn leh lawk ang. Milarte News hi i lo la subscribe ve lo palh a nih chuan khawngaihin min lo subscribe sak ve keuh la, like, share leh comments te pawh kha kan ngaihlu teh mai a nia. Tin, kan channel partner Zopro YouTube channel ah hian khawvela thil mak chi hrang hrang chanchin mai bakah vansang lam chanchin bon leh ngaihnawm tak tak kan upload thin bawk a, i lo subscribe tel ve ngei bawk dawn nia. Amber Heard hi Austin, Texas ah April ni 22 1986 khan a lo piang a, kum 17 mi a nih laiin amahin Los Angeles lama acting career lama bul tan turin a pem a, a film role neih hmasak ber chu 2004 movie Friday Night's Light a ni. Hemi hnuah hian role te nau deuh chi hrang hrangah a chan chhunzawm zel a, a changtunu ber, leading role, a nihna hmasa ber chu 2006 movie All the Boys Love Mandy Lane a ni. Miten an hriat tanna chu kum 2008 action movie Never Back Down leh comedy Pineapple Express atangin a ni a, hemi kum hian Young Hollywood Awards-ah Breakthrough Awards a dawng nghe nghe a ni. Kum 2011 khan The Rum Diary an chan laiin Johnny Depp nen an intawng a, 2015 ah an innei a, kum hnih pawh an inneih tlin hmain boruak chhe tak chungin an inthen a, Depp hi amah ti hrehawm leh sawisa thinah a puh a ni. An inthen avang hian a lar belh hle nghe nghe a, Amber hian tunah chuan Hollywood ah nghet takin a hming a ziak lut tawh a, tleirawl te ni chunga Hollywood luh chilh a ni a, a tumruhna, tawrhchhelna leh taimakna hi a ngaihsan awm hle a ni. Amber hian lemchan tuipui hle mah se high school a kal lai chuan modelling lam a tuipui ber thung a, model ni turin a hun pumpui a hman theih nan kum 17 mi chauh a nih laiin high school a chawlhsan a, mahse modelling industry lamah hlawhtlinna a hmuh mai loh avangin Los Angeles lamah hnathawh tur zawngin amahin a pem ve leh ta rawih mai a ni. A hna hmuh langsar ve deuh hmasa ber chu Kenny Chesney hla kum 2003 a mi There Goes My Life music video a ni a, hetih lai hian a lehkha zir hi in lam atanga chhunzawmin high school pawh chu kum 17 mi a nih hian a zo ta tho a ni. Hmeichhia milar zingah scientific theory hmanga tehna ah khawvela milar hmeichhe hmel tha ber a ni a, Greek Golden Ratio of Beauty, Fai hi hmeltha famkim tehna rintlak ber a ngaih a ni a, kum 2016 khan Golden Ratio hmang hian scientific study neih a ni a, milar te zingah he scientific theory hmang hian tunge hmeltha famkim ber an zawng a, milar tam tak hmel lakkhawm niin he an tehna hmang hian an teh vek a, kawng hrang hranga an teh hnuah Amber Heard hi hmeltha ber leh point hmu sang ber niin 91.85% a hmu a ni. Hei bakah hian khabe leh hnar nalh ber a ni tel bawk a ni. Kum 60 mi a nih laiin a thian tha ber mai car accident rapthlak tak maiah a thi a, Amber hian a tuar na em em mai a, he vanduaina hian a nunah nghawng lian tak neiin khawvela thlir dan pawh a thlak danglam phah hial a ni. Heta tang hian Pathian awm ring lo tu a nih phah a, hei bakah hian a thil tih chak zawng apiang eng thil pawh ni se hreh miah lo a tih a tum phah a ni. A motto chu vawiin hi ka neih chhun a ni tiin a sawi bawk. Feature film hrang hrangah a chan kual hnuin leading role a channa hmasa ber chu 2006 horror film All the Boys Love Mandy Lane kha a ni a. He film hi UK leh ram thenkhatah release nghal niin US ah chuan 2013 khan release a ni ve chauh a. Amber hian film shooting tura a kal hmasak ber ni a la hriat reng thu a sawi a. Hollywood lama experience lo ngah tawh tak professional ten a sam leh hmai an chei hmasa ber turah a lo inngai a, mahse ni lo nasa mai. Director in ti tura a hrilh hmasak ber chu field lai takah ding turin a ti a, bucket in chirh diakin a lu atangin an lei a, tichuan a film chan tur scene hmasa ber chu a chang tan ta a ni. Sawi tawh angin a hausakna hi dollar million kua a ni a. Amber hi kum 70 a ni a, Los Angeles-a a pem hnuah hna hrang hrang a thawk chhunzawm chho char char a, film hrang hrang a chan avangin cheng mak ta duai tam tak a thawk chhuak tawh a ni. Pineapple Express, Never Back Down, Drive Angry, The Rum Diary, Justice League leh role hrang hrang a chang tawh a, hei bakah hian Aquaman-ah Mera role changin pawisa a hlawh chhuak teuh tawh bawk a, he film hi chhunzawm tum niin a la hausak belh zel dawn pawh a nih hmel khawp mai. Amber Heard leh Johnny Depp te hi an innei rei lem lo hle mai a, an inthen chhan boruak ti alh chhuak tu ber chu Johnny Depp nu thi mai tur chungchangah an intihbuai vang a ni. Johnny Depp fate Jack leh Lily Rose te chuan an pi thi mai tur bulah Amber hi awm ve lo turin an duh a, hei vang hian an nupain nasa takin an inhnial buai phah a, Amber sawi danin Depp hian a iPhone in Amber hmaiah a vawm fuh a ni. Johnny Depp nu thih hnu ni hnihnaah Amber hian court-ah inthenna a theh lut a, a bul hnaia kal phal lo turin a dil tel bawk a ni. Kum 2015 khan Amber leh Depp ten an ui vulh lai pahnih, pistol leh bu te Australia ramah dan phal lovin an hruai lut a, an private jet hmanga kalin lehkha ziah fel tur engmah ziak fel lovin an phur lut ve ringawt mai a. Hetih hun laia Australia sorkara Agriculture Minister Barnaby Joyce chuan an uite hi California lamah an thawn let a nih loh chuan an pahnihin na hre lo a chiu hlumsak an ni dawn tih a hrilh a ni. An tih dik loh hi Amber hian a pawm thlap a, mahse a mut that loh vanga hetiang hi thleng a ni tih a sawi a, cheng sing sarih sang ruk chawi tir an ni. Hei mai bakah hian Amber leh Depp te hi ngaihdam dilna video siam tir an ni a, video ah hian mipuite chu dan zawm kim turin an ngen a ni. Johnny Depp nen an intawn hma hian a hmeichhiat pui nen hun rei tak chhung an lo inkawp tawh a, tun hnaiah Amber Heard hian mipa kawp thin tawh mah sela bisexual, mipa leh hmeichhe kawp thei a nih thu a zep lo a, kum 2010 khan mipui hriatah bisexual a nih thu hi a puang a, hetih lai hian hmeichhe photographer Tasya Vandry nen an inkawp lai a ni a, kum 2008 atanga inngaizawngin kum 2012 khan an inthen a, Vandry hian a banah Amber Heard hming tattoo a la nei reng a ni. Amber leh a pasal Johnny Depp te kum 2017 a an inthen khan Amber hian an inthen vanga a pawisa dawn tur zawng zawng chu midang chanpui nan a pe vek ang tiin a lo sawi tawh a. A thusawi ang ngeiin kum 2018 ah dollar million sarih a dawn chu midangte chanpui nan a pe zo vek a ni. Amber leh Depp te an inneih hian mi thenkhat chuan Amber hian Depp hi a hausak vang a nei, gold digger tiin an sawi thin a. Kan video hmasa lamah pawh hemi chungchang hi kan tarlan tawh kha. Gold digger nih a duh loh vanga pawisa hi midang pe vek nge a nih, midang tanpui a duh hrim hrim tih hi amah chauh lo chuan engtikah mah kan hre dawn si lo a nih hi. Billionaire lar em em mai, Iron Man Tony Stark tak tak, Real Iron Man, Real Tony Stark tih hial an sawi thin. Electric car company Tesla leh SpaceX dintupa Elon Musk hian Amber hi 2013 film Machete Kills atangin a lo hmu tai tawh a, mahse hetih lai hian Elon hian nupui a neih lai a ni a, nimahsela a beidawn san duh chuang lo a, a bem chho ta a. Mahse nupui nei lai a nih vangin Amber hian a lo ngaihsak duh lo a, nimahsela 2016 ah a nupui a then atangin thil a danglam chho tan a, Amber hian 2017 ah a pasal a lo then ve leh ta chiah bawk nen a pasal then hnu thla hnihna atangin an in date tan ve ta nghal a, mahse an in mil thei vak lo aniang. Ni leh ni lo tih velin an awm chho ve reng a, 2018 khan an inthlah fel ta a ni. An inzui lai hian Elon hian Amber hi Model S Tesla a dum cheng nuaih 76 man zet mai a pe a, an inthlah hnu pawh hian Amber hi he car khalh kual vel hian hmuh a ni fo thin a ni. Tin, Amber leh Elon Musk in message na hai chhuah niin a pasal Depp nen an inthen hma hian Elon Musk hian Amber invenna turin security camera a thlawna fit sak veka inhuam thu te a lo va hrilh vel bawk a ni. Kum 2016 khan an film hlawhtlinna sawinepa puh niin dollar million 10 chawi tura Amber Heard hi khin a ni a. London Fields film producer te chuan Amber hi a contract pawh chhia ah leh film hlawhtlinna sawinepa an puh a. Amber, film director leh he film a changtu dang ten he film edit dan chungchangah an duh dan leh producers te duh dan a in an loh vang a ni. Producers te hian he film a changtu ber leading role Amber Heard hian a contract angin a tih tur a ti duh lo a, saruaka inlanna turah a lang duh lo a, hei bakah hian an premiere na Toronto ah a inlan duh lo bawk a, he film London Fields promote na tur thil engmah a ti duh lo ah an puh a, a chet dan vanga he film in a chhiatpuina man dollar million 10 chawi turin court ah thu an theh lut a, he lawsuit hi tun thlengin chinfel a la ni lo a ni. Amber hian a pasal Johnny Depp nen an inneih lai hian a pasal hian a sawi sa thinin amah hlau reng reng a hun a hman thin thu a sawi a. Mahse he a thusawi hi hnuk kir lehin amah leh Depp ten thuchhuah intawm siamin an inkar kha hmangaihna a phuar khawm niin rilru leh taksa intihnat sak tumna a awm lo tiin an sawi dun leh lawi a. Thla 15 chiah an inneih hnuah May 2016 khan Amber hian inthenna a theh lut a, court documents atanga a lan danin Amber hian a pasal lakah a inchawm ve na tur atan thla tin cheng nuaih 38 vel a phut a, mahse hei hi judge in a hnawl sak a, documents ah hian thla tin a pawisa hman dan tlangpui a tarlang a, a vaia belhkhawm chu cheng nuaih 30 chuang a ni. In luah manah cheng nuaih riat vel chuan chawlh hmanna Mi thil pek leh intihhlimna tan cheng nuaih riat vel tho, thawmhnaw manah nuaih khat leh singa vel, ei leh inah cheng nuaih khat leh singa vel tho, lirthei enkawl nan cheng nuaih khat leh singa, chuan insukna manah cheng sing hnih leh thil dang dang ranvulh enkawlna tih velah cheng nuaih sarih chuang vel a ni. Amber hi hmeichhe danglam tak niin kar khatah script hrang hrang panga atanga sawm vel a chhiar chhuak thin a. Hengah hian a changtunu chu hmeichhe hmeltha chungchuang tak anga sawina a ni deuh vek thinin a hne thin em em a ni. A film chan tur character hmeichhe hmeltha chungchuang tak ang a nih chuan a chang duh lo a, a agent hnenah pawh a changtunu tura hmeichhe hmeltha taka sawina script reng reng chu min lo thawn duh suh u tiin a hrilh hial a ni. Hei bakah hian hriatthiam harsa tak ang chi pawh a duh lo bawk a, hmeichhe chak tak ang chauhah a chang duh a, Aquaman-a Mira ang chi te kha. Tunlai hian Amber Heard hian mipa lam a ning ta deuh nge ni? Tunlaia a kawppui chu hmeichhia bawk Bianca Buti niin ani nen hian an chhuak dun hmuh fo thin an ni a, a chhe lo mai bawk si a, mipa lam invanduai deuh dawn a nih hmel khawp mai. Amber hi hlawhtling tura a beihna ah a ngaihsan awmin a entawn tlak khawp mai a, chanchin tha lo lam dah tha a, mi chanchin tha lam thlir thiam leh a tha lam chauh entawn hi keini pawh hian zir thiam ila lawmawm ngawt ang le. Chuan he channel hi lo subscribe ngei la, next video ah kan inhmu leh theuh dawn nia. Awle, tun tum atan chuan Milarte News nen hun hman nuam vek ule.